A nuam em? Ui ka cycle an la dawn a ka ui tuk an la. September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed. Hey, welcome back to our channel. Today we're having a citywide pickup. So they take away all of your old garbage. Hei ka pain an lo ti vek tawh a tihian heng ho hi chhuar te ania la that ve teh reng nen mahse kan paih dawn a maw don't work so hard daddy okay it's so hot so humid tikhan midang an rawn kal anga an duh loh chuanin city cleaner maw city tifai tu te an rawn paih dawn a saw mi pawn an dah khawm dawr saw i hmu em tikhan mi kan zoom hnai ange aw hei midang pawn tisawn an dah ta an dah chhuak vek a hei pawh hi an rawn lang a a ke te khu chhe tawl mahse heng tiang hi chu ih kan paih thei lo a ni chu hei heng te hi hnah ro a nia chuvangin sawtah a paihna hmun a awm a ka pa in a va paih dawn ni maw thil hlui chhe tak tak heng te pawh la tha tho mahse dah chi tawh lo hei Mickey Mouse a nih hi naupang swimming pool ania duh chuan dah tha thei reng mahse hnawk a nih chu maw chuvangin paih turin kan dah ang heng pipe vel pawh an paih vek ang kan dah chhuah tawh ho saw saw ang lai ho sawn ni ta maw heng lai mi ho hi chuan dang kan dah belh zel ang lum sia hundred Fahrenheit ania sa khawp mai uap in a uap a maw. Ka hmai te hi a tui na tui pawh a ni chu hei sunscreen pawh hian awmzia a neih loh chu kawr ban tawn loh phei chu hak chi loh tawp a an ta hei a tui vek ka hmai maw ka sunscreen hnawih kha mahse tan lo tui vel rawh se hei a rawn tui chiah hian tihian a rawng a inthlak thin a ni hi ti mai lah a rang thin a ni hi sunscreen hi maw mahse pawi lo dum ai chuan maw hmai sunscreen hnawih hi hnawih that hi pawimawh a ni chu kan lo belh zauh ni chu chuan ka tihfai tur ho. Ka lo ti lang dawn nia. Hemi thing hi kan paih vek dawn a. Ui. Ui ran nung a tam tawh. Pawh chawi va har ve. Hei ka thiar phei ho khan nia. Thil hlui hi duh duh in paih thei avang ti hian kan dah khawm thin a chuan kum khat ah vawi khat a rawn thian fai tun awm a khatah khan kan paih chauh zel ni maw. Hei pawh hi paih tur nia satel bawm ang deuh naupang thil vek a nia kan hman tawh si loh maw kum char a kan dah khawm bal hnawk. Kum tam tak awm tawh nia. Hei lo rem khawm phawt ang ka pa in tha tiang angin ni mai. A chhung hemi hian chhung a nei bawk a ka va la leh ang. Lum heavy bawm tawp thi dawn. Hei a chhung chu nia en teuh hei enge ka hnap khawn a ni ha tiang khan tam tawh. Aw emaw a chhin kha ka lak chhuah zawh chiah ta a naupang ho swimming pool a ang ka ti an tet lai vel maw an dah rei tur chu peih vek tur nia ui ha garage ka ti bal vek dawn ni hi. Ka pa lo haw inthai tum a mi nga ti nge lo ti. Trying to show what we're doing to people. Whew. I just dump there if you can arrange however you want. Just need to wash that out. Yeah. Kan thil peih an rawn la ni saw mi in maw an duh ni saw. Saw an lo la mek a. A chhunga kan la lak chhuah loh ten en duh tak eng ang ko lut dawn ni maw. An duh zawng a lo awm kha chuanin pek kha a awlsam nih chu. Hei kan lung chah pawh lo thleng a, a han unload ange aw. Thank you. Sawmi te saw ka pa in ka sawmi rit deuh thing saw min ken sak ula helai kawngkhar hi ka peng chau te an rawn let leh dawn a khar la tur. Okay. Look at all that rock. Oh my god. 4 tons of rock. 4 tons? 4 tons. Yee! Wow! Maybe he back up a little bit. Yeah. That's a good job. He come forward. Wow, he's good. Yeah. He got all of it right on the tarp. Wow. That's a lot of rock. Yeah, good job. How much is that? $37 a ton. So it's cheap. It's like 100 something dollars a vel tling lo deuh hlek ang. It's a lot. Hei naupang inkhual te lemna kitchen set set nia hei pawh kan paih dawn a. A chhung a awm zawng zawng a. Hetah hian ka dah khawm a, a hnawk em em a, peih fai vek hi ka duh maw. Chuan kan han ti vel ni hi hei. A la thar se ui awm mahse ta awm reng hi awm zia awm lo naupang ho in play tawh si lo hei. Ka ui em a ni mahse ngaihna awm lo a ti hnawk lutuk a. Aaa wuchawk ka hmu ka hlau tawh ka hlau tawh khu aaa wuchawk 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 chhe lutuk ui len zia khu. A lai vel hi ka ti fai vek phawt a hei ka nu pot ho ka chhiar a maw a pot hlui ho vel chuanin a lo haw hunah a duh loh ho hei heng lai phei zawng zawng kan ti fai tawh ania kan ti leh zel dawn a a lum siau hi ka hah lutuk vawiin chu zep lo chuan mahni kan hnathawh ah hian ka hah zawk chhan pawh ka hre lo ka pa nen chauh kan nih vangin ka pa lah fun thei vak bawk si lo hmel pawh hmuh tlak awm lo. Hemi thing hi chu hei helam hi chu lang hlui a hei chu hei engmah ruain la do ngai lo avang khan lang thar em em a kum thum vel chu ni ve tun ka hria a veranda hi maw Mizo te ho siam ania oi vawiin chu a uap lutuk a ka thi thla phawt ang. Ka chawn lian te hi chu lo hmuh kan ula hna kan thawk a chawn vel nalh vel kha khelh theih loh maw ui zia tawh lutuk tah hian lung a han phang a maw ui nalh dawn lutuk huh are you tired daddy everything okay Yeah. he looks so tired it's hot Englo hetiang hnah a ro leh lei vel hi thliar hran a ngai maw a chhan chu kan peih chhuahna turah hian tiang hi peih thei lo a plastic ah plastic tiang te a peih thei a mahse tiang ang hnah ro te. Ui ka hah chhiah loh tiang ang hna ro te tiang ang reng reng hi chu ih a paihna hran a awm a ka paihna va paih thin a car in maw sawtah an hal thin nei chu chuvangin thliar hran ngai oh my god plastic vel a dah theih loh nih chu ah ka hahthlak ve lung si ka tui vek tawh kan zai dam na pawn a tlin tawh lo tep a ni hei hetah hian ka pa nen kan zawn chhuak tawh a zawn chhuah lai kha chuan camera vawn kha a rem lo maw. Kan dah chhuak a ka ui rauh lutuk tawh hei thiannu pakhatin state dang min ui lei kan lo tum chiah in hmai ila lo tia engmah hlutna leh chhiatna a awm lo ni chu he. kitchen cabinet maw naupang tan chuan hei heng light te pawh hi tha reng a mahse dah kawl in awmzia a awm lo a kan paih vek dawn nih chu hei thil dang dang pawh tiang te pawh hi tangkai lo thil tangkai lo hi lo kawl hnem ve bawk em em a hei ka vei deuh pakhat chu light sava awmna hi chhut chiat daih ka duh ka ning tawp thutthleng ho te hi mahse kan thu lo ve bawk sia garage ah kan lut reng a ka pa garage sale ho pawh hei hian la awm hnawk vek a no ho te pawh maw hei ti hian ka phet khawm mai a hei hi pickup leh a ni kan pool pawh ui a chhungah sawn zuan loh mai ka duh a ni kan pool pawh maw hei hnah mahse tla duh khawp mai hei kan va lei thar nia love leh star chhan chu ka lamna tur maw tui chunga ka lamna tur ngai nih chu. Ui ka nu pheikhawk hlui hei oh khu ve. Balu tam bawk si. Mahse maw dik tak sawi chuan hei a hnawk nangin tihfai a man hla chhan chu thil hnawk hlauh tihfai hian a hlimawm bik a thil fai sa tih fai ai chuan maw. Tikhan naktuk an rawn stop vek dawn a kan city tana thawk ho khan an rawn clearance an rawn nei dawn chuan rawn tifai dawn nih chu khami hma kha chu kan thil dah chhuah saw mi duh an awm chuan duh in an la thei ta maw free in. Mai tui vek tawh tawp a ka pa in hei a va chhuak a drinks min rawn hawn a maw kan chawl lawk mai a ni khawt tin te hi bal tawp se hna kan thawk a fai thei lo nih hi ah hemi hi mango leh pineapple frozen drinks a nia vur khan her dip aniang. Tui tawh. Ka tui vek tawh. Mai hi hmu thei em? Oh, it's so worth it. Thank you, Daddy, for the drinks. Thank you. Pang t-shirt kha an la daih dawn a, so pitar leh putar ka va hlan pui lawk ni. I can do it after that. I don't want you to die. I don't want you to kill yourself. I think I'm gonna switch it, no? Is it too far for you? Ka pa in ka in ka nawr dawn ni maw hei tih phal lo tlat bawk sia ti hian han ti phawt se chauh hunah ang ka ti chhuak mai dawn a khalh phei zo chiah a khawlai nge kan dah dawn there in the back in the back here let me carry it it's heavy Oh, you don't know where I want it. Oh my It's god too heavy. You can't carry it. Let me carry it. No, we do it together. Oh my god, Putar, what you trying to kill me? Oh my god. Hei kan thiar lut leh dawn a maw? We've hard at work. Yeah. Bucket hian kan chhung zel. Putar ah hian lo tih phei dawn a, ka phal lo a. I say I don't want Putar to do. Did your hand cover the camera? No. Nope, it's good. Okay. Almost. I think that's enough. Come on, harder, harder, harder. Move faster. Faster? No, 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 no. I was kidding. I'm just messing. I don't want you to die. You have to give me grandbabies first. Oi ha grandbabies min pek phawt ang a, tu te min pek hma lo chu. You want to be a poor? Yeah. I think that's it. A poor? Yeah, I want to be a poor. Fill up tawh ho ania maw ka battery low lutuk a tihian heng lai pawn kan fill up dawn a mahse pawn lampang kan ti hmasa phawt a la fill up tur tam a ka pa a hah deuh hlek a bakah a thinphu hei ti mai la heartbeat kha a lo rang deuh hlek a hei thaw hah lutuk khan maw keimah in ka ti dawn nih hi tihian ka khai anga. Ka kekawr ka han thlak a chhunah khan a lum lutuk a kekawr bul ka ha tho sin in seh nasa lutuk a tlai chu hnu lam a ni tawh maw te pawi pakhat a la awm. Ka an la dawn a hei ui ka cycle an la dawn a ka ui tuk a last video for my cycle oh yeah la daih dawn a eh a seat pawh i thar. Haw paih tur la zawng char char ni hi. Cheese. Daih tawh an khawn khawm a niang sawmi te ho sawn maw ka van ui tak ti leh vel. Lung ho hi paih ai chuan ka te ka huan hung nan ka hmang dawn. He tuma lung hi ka huan hung nan ka duh ka te ka hung phei ni ka hah tawp tlai dar li leh chuan very tawh maw. Ka chhek khawl a chuan hei tah hian ka fill up zel nih chu maw sir vel te helai te ha hei Lalzoa lo haw a i tih ve hun ka tia ka ni ka thiar khai nasa tawh khawp maw dar tlai dar nga leh chuan ve tawh a saw kan thil ho pawh kan dah tawh ka ha a ka lu chen a. A lo haw hma ka lo tih ho nia sawng lai pawh sawn ka lo fill up zo lo a hetah hian bun zel rawh ka tia maw hei ti hian kan zo tep tawh ka tui ka cheng thei tep tawh. Helai pawn kan la ti dawn a mahse lung kan ngah em avang khan naktuk ah kan thela kha a rawn khalh luh theih loh kan hlau vang hetah hian lung kan la ngah nei bang ho kan dah dawn a chuanin hei an zo tawh a tlai dar what's the time now probably 7 yeah. Hei tain thutthleng te pawh kan hung vek tawh a hei kan zo vek tawh e chuanin nakinah what did we gonna add I forgot walking ah oh stepping stone tah hian kan dah bawk ang a kalna tur kha tui kan cheng eng nge aw ka A nuam em? Nuam chu tuau man hei kan thawk zo chia kan cheng a nih hi it's so fun ah I'm singing oh my feet You can see in the trees back there that the sun is starting to go down. Yeah. We're gonna get a sunset soon. Look at the tree. We can see our tree up there. So You can see all the different oh, God, angles of light. Lazar, you want to swim? No. Okay, thank you. Kan video te le enjoy nge ka base ya ma. Bye bye. Bye bye.